với niệm sain video ron clear tu zong zong te lisu Krista mingin chi bai ka bu veka chu tin mahse introduction ram peila ke hi Timothy kania se kho kania Hyderabad ta Bible school zirin video tanin akum khatna ka kalve a tin ke hi kum som pakwa ka kalme ka thalai te hena Pathian thu cha ka du chuwa chu enge kan ti chuan Pathian thu hi thu tak la thu nu ngani a thu tak hi kan thlang lo thina chu wang chuan Pathian thu hi thu tak ani a thu tak hi kan thlang zong uti hi venya ka cha du chuwa tin Christian kan thalai pui tam tak te tan venia Pathian tana ke pen du si ni ma se ke pen dan thiam lo ta tan le than chuan in rin ngoi rin dan Pathian tan mani impact ka Pathian pian thar ka teng su pian thar du si ni ma se pian thar dan thiam lo te le thil dam tak dang te kan lo sei zelanga ma sain Pathian le ka buthiang hlimi chiarang rombunga chang ri ta changa chang ko zovin ian chiarang ni ma se la Pathian chuan ami hmangai na chu fakka kinalan tira misual te kalani laya Krista kan aya atih awang kha khan chatuana thisena thiam chantir kan omto nu hian ama avangin Pathian thin urna lakata chu chandamin kan ngeyang kan Bible chang chat Lalpan mal misom so se venia kan thalai Christian tam takte Pathian tan kepen ti khan rongbol na tin ruilo boya tang tele khovel ti sadu zong akalte tan poimo Pathian he min hmangai zia te hi min hmangai ma wangina fapai su Krista kan tana Calvary tlang alo thi kan sia mi thui chu no pangte po hin an sia ni ma se azom hi le apiang thara le a ring tu ni hi kan claim ani lali surom pian su dan hi kang ngei tu thina te khin thu ti hian in te khinela kan se thiam dan ol sam beranga son pai ni hian te khin tai la mei chi son an pai hian kan sianga kan se chawanga hi su son pa ya son fa pa ya arai ni te in shiat ma khani aluak lo chuak chu ta chi chu nei shi mei chi nei shi chiang mei chi chu rin an luak an rai donin an luak te lo chuak alo in sia kha mei chi khanin arai ni ti ale in shalo ni ma se aluak alo chuak aluak alo chuan nu chuan ka rai ni ti in sia ka rai no ni ti in sia achun khatle achun le zuatan an shamas salo re renga mai ne shamas saber tu man shamas salo mai ne shamas saber chuta chuanin ka soi du chuenge lalli su Krista ke mani ya lo pian chua don chuani chu mei chia amai ne shamas saber ang chi chuan lalli su lo pian chu ke mani kan shamas saber ni cái mani ai cái mani cái ni xem sabera ti chuan chu mei che chuanin athup azak athupa ni ma se hu na local zela khathum khali lo ni to nu chuan athup thei to lo re en ti kupon thup tu ma se apum chu lo lian sia anu le pa ten irai ni ti an sia an se irai ni ti in an ti ngal thei em vange a chan chu alo ama taksa khanam hu am tlat ne apum alo puara alo danglam tlat to taksa
chút tiếng chỉ chuan lần lì xua chút cái mà ni chẳng là lâu pian chuan nu chuan thụp tum mai là ôm lê thấy đâu phải ôm lê thấy đâu ông chỉ chuan lần lì xua chút cái mà ni chung qua nghe chút cái nu lê cái ba tên anh lâu sẽ ta anh ti club bon thụp tum mai là thụp thấy to lâu rồi anh vang nghe cái mà ni đang làm chất to lần lì xua cái mà ni ôm to đang làm chất to này thì chuan chú mấy chế chú thụp dê tu mà mahse thấy xí lộ nu cho apa tên anh lâu xí chú chung lại khát tên chú mình nu chuan in ăn khó trang in anh xí ăn khó trang ăn xít nu chuan he nu hi rai nu tiền xí ăn khó trang in chú tiếng chỉ cho lần lì xua bộ cái mà ni mà cái mà ni chẳng in chung lại khát tên anh lâu xí chung lại khát tên anh xít nu in khó trang thế cần khua mi bùi tên anh lâu xí ta đấy chú tiếng chỉ cho lần lì xua chú lâu biếng chuộng mi bèn cái mà chuan cái xí tiếng cho cái tay kinh thiam đan bèn mi xí lagi ô chú Krista lâu biếng chuan nu chuan lom rong bồ nó tới cần nảy truyền rong bồ nó tới anh nảy truyền á rong bồ nó tới cái bên anh tụm nó lệ anh ril ron chua cái chỗ này thì cho cái Christian tới trở lại hian in cái sợi đủ chú cái trong trai Pathian tan cái bên hi cái đủ ngồi nè nhưng mà sẽ kể cái bên thiam là pha Pathian nên cho mình hmanga về bôi hình cái sao vậy cần tiêu chuẩn á Pathian hi cái hnena về lâu này hi cần tiêu chuẩn Pathian chú rèn nhưng mà sẽ là Pathian chú ipan angai ni nang mai Pathian chú hết ta ngạc chia nang hết tai ding Pathian chú hết ta ding Pathian chú in nei tel angai cái hay Hyderabad mà nang bôi yom chin nhưng mà sẽ là năng cho cái mình thủ lô phim mình cần sân dễ là mizo ra mày lo ông ta mizo ra mi ông nu chuan in Hyderabad ron kal lệ tur hian in akar chuang emo train này lo kal chuan akar chuang te lo kalangai flight này lo kal chuan kar khat king lo ni thum velek ni thum velek a itheng thei ta Hyderabad lần lì xua khan nang mai ni ron hlat deuh chuan tu lai kan tu na chuan in hun nu a nom to avangin i hlat tel chuan in lần lì xua chu i po le na tu rin che na i kal don chuan trong trai na chawa i ti ni chuan akar chuang alo ngai tawng hallelujah fly ta so ngay trong trai nó này i bị về thung rồi chuan ni thum te i o về thung to là li xuân này lại to là li xuân nang maron chất tắc turin tu na chuan chu kan ti ngai to chu kan shet ngai o chu ta chi chuan ni Hyderabad ron kal tum ta la cái chuyện này lâu như ta mi ron sil ta cái ron kal don ti ni ron soi ta cái chuan in cái ina ron khen tu ring cái dua vàng trên cái này ron khen do la vangin công puya cái ron muak nghe se anh lâu bên airport ta em một khơi em một cái ron muak se cái ina cái ron muak mi long se chút tiếng chỉ chuan lần lì xua pon cái lật ni mà se om năm huna om lâu reng cái pan tum na le cái pan hian mi ron muak nghe chin om nam hun ai nai atang mi ron muak bawk khupa kan kal le cha ngoi kan kal na chu min kai tho min ti tho le chin ni hallelujah o kan zoram mi pui te kan sia ta ngai chu kan selo ni kan chlai tam tak te kan bo thui lu tu tin kharau an ti hin kharau a yen kan sia ta ngai tong ka johana bunglia han chela
unau tu tak tu tharau na zong ring su atih khai voi ni hian in tharau nge ti kan sit angai rau a hian rau tam tak om tharau tam tharau hi kan sit angai al zora Christian mi puite hian tharau ang sit angai Pathian tharau nge ni sual tharau ni ti kan sit angai kan tu lai Christian thlai te tam zo ka hen zo in tharau theng theng mai hian in sual tharau hi tam zo ang kar ke ma chuan asan chu Christian nun dan tur dik takin kan nung lo tlat ani chu wan zo Christian thlai tam tak ten Pathian kan nei theina turin voi nei hianin kang en du chu ni lali sui pan du tak takani chuanin kalla ani chuan na reng reng lawang che tu po kan ne na lo kala piang chu kan nar lo ang ati voi nei hian i kal du ni chuan nar reng reng lawang che Pathian hian mangai takin lo pum kuang chenga mangai takin thorok tin arong kai thong chini chuan kan chen nu pakhatin seha kanong seha khanin ka tong taya ka wa chua in tina ka wa sok thina tong taya in seha ta zonin kan chen nu pakhatin in ina ka wa thlo zana ka wa kala in sunga in tong taya na ka wa na ya anuin in hoi aw ma wa thlo roi chen nu te o wa te ka wa thlo ta chon pian thar ka du ve to ni min ti ni ka pian thar thena turin ni nge ka ti ang Biakin again koma mahse ka pian thar lo ka shete ashim shim pian thar no pian thar hi ji shem ka te pian thar chu baptisma chana Pathian lali so mani tirin tapani melo mi min te ani reng lo với nhảy hiền cái ani lâu cái tim miệng lâu ani reng lâu te ka han tia ka ti pal lo se thiam la ani lâu cái ti lo va ama ro su lali suwa chu tu ya le tharau va pian thar ti ni tui pian thar luin tharau va i pian thar ge nge ngai với nhảy hiền cái soi du chu Suta cece nenge ka soidu, Biakin an kala, Biakin an suanin, pian thar du si mahse, pian thar du si piang thar thei si lo chuan, Biakin an pana, ni mahse ka Biakin akan pian thar nan chang lo re, pian thar om zia chu vai ni ka thalai pita, lali su Krista kan tana thiani ti. Kan tana thia thole ni ti kan rin nahi ni pian thar na so pian thar na tak khrelowin chen khatina sarmon du kharam num dik tak nei silo hianin chen khatina sarmona in zirtir na diklo te kan nei pha fo reng bawk ani mizoram mi puite hian Pathian tharau Pathian in a tharau wa hruai tak te ni lo wa mi hnena he Bible chiar si in tharau vin Pathian kal tanga tharau wa shetirna silfiana dong si lo ho hian an du danin thuan sei thina wangi zirtina diklo hi om reng bawk ani chu ka hriat chin ngai tin Bible hi kan bi tar ngai Mizoram Christian thlai ta o ta chu kan sei lut lok nga kan Christian thlai mi puite hian in nikhata vai kata Bible ka en nge ti hi kan wang vi wang o kan zoram mi puite kan hriat chi ngai to ni voi ne hian chiang bak sak mangsi lo vin kanan ti chin Christian ni lo Christian nang hi chu ini lo sual fa pai ni hi ti la tu
mình kan du lo sual fan nuôi mà sual fa pa mo ni tu mình kan du lo Christian kan ni ti chuan du vek tu pa ni na ringot du wa hian in lom ko ran po kal sual shin ni cậu thân nào po hian in Krista thà rào thiêng lim dik tak chuat cheleng ngam to re reng lei nem với này hian lali so Krista kan tana thi na te kan shi chin ngai sin Christian puita lali so thi ra hi ke chuan ka ngai to thin a som isu thi thei ve ni sen angai thi hi ka wat chak thin em ti chan te ka nei thin lali so mi hmanga izi hi thlai te kan shi chiang si lo min hmanga izia te hi o she thar leila ti ka lali so mi hmanga ina hi va thu kem ka ti thrin voi ne hi kan shi chian lo hi lali so hmanga ina hi ke chuan ka ngai to thina ka tang cross thin kan tang cross atih sual om chungin sual kan ni lai rem po mi hmanga e ma fa gi kan tang cross atih ke ni nga ma kan ngai lo cái ngày tuổi chiến chung ai này với này hen in shit angin no pangkania in thu po ka sei thelo ni ma sela lalpan in chunga thara na thok em ti chuan voi ni a hianin lalpan pian tharna du tak teng campaign na chuan pian tharna du tak te campaign chuan lali so Krista kan tana thi a thole ni ti kan rin na ni chu kan rin na che chuanin pian tharna lali so Krista kan nu na om lo chu hlim na kan nei thei reng lo chu wang chuanin lali so Krista kan tana thi te không ai Christian thlai te ingai tu cheu ti chuan ring tu dik tak nun dani kan nung thiam tu lai henem vai nge Christian nun dan tur dik takin kan nun thelo kan nun na lali su Christam lo ka rau thiang lim min chen chi lova chu ka rau thiang lim chu kan tial hek lova a thu min pe kan ngi kan kal thelo fa ti sa du dan zong le kha rau du dan zong kopin ni kan kal china va in alone voi ne hian Christian thlai te ani chu Christian intervesi Christian mi lo ya me om dan hi kan ti fo chin kha ra va thuam tak i hun a chi min lali su Christai me la an to lali su Christai nei chuan i mela mutlak na oma lali so Krista in tak choi nang ma mel mutlak ka oma chu mel mu thei turin voi ni hian lali so Krista mingin ka zoram mi pui thlai zong te ka som chu ni lali so ron nei ve to la lali so chuan lali so chu pan la ani chuan alo kai thawe me mang che lali so tu mana fa te he ko vela cheng zong te nar ngai lo ti kha kan se thar le don nia lali su Krista mi ka som chu ni ka lo me Pathian ma ku nin lom chu se nei nei lalpa nangin khoi takin voi ni he thu ka sei na te zoram mi pui te ta na ka chana te hi lalpa na in khoi in he zoram mi pui te hian in lalpa an she thiam the na tu le nang malam nei na nang ma thu tak nge ang kal thena turin khong in ni na ka rong yin chen he video ron an tu zong te ka pa na in malsawm la sual in ati buena te nang in ti chat la sual in a be na zong top to turin isu mingi
he video en tu zong te isu mi thu ka pe de isu nang in khong itakin malsawm la nang ina ikai shui then tur rin lali su Krista mi hena lom tu sei chuin kalo mi na che amen tikhan ka video top na ber ani khong yam lo like kam lo subscribe sak thak turin kang en zua ale peka chuan tem ale peka pawh im hule thei ngei turin kalo in ready dom ya kalo me